Ole lom thu soina nei angai tlet mai kalom em wangin lom thu soina goron nei don ani ole in thriat theuh angin ke YouTube channel chu na pangte in kal chho ve mek zelani a mi ka channel min lo ngai hlut sak tu te ne na tangin a engma ka ni lo te lu nen donation te min han pe a ka phum hau lo donation tha tak tak mai ke YouTube channel atana tangkai tur thil te min thiat sakin athonin min han pe hloma in hena thinlung takin lom thu ka soya etuna kan hmu mek a pawh hi vlogs ten ani a putil rammawi khanin athlon leo lewin min han donate a min han pe a achungah thinlung takin lom thu ka soya tin tuna ka chel mek a hi vlogs ten tho ani a tlangwal vanal dikan kata na poimo azia hre in aizawl hmun atangin athlonin min ron hon wanga anena pawh thinlung takin lom thu ka soi ani ka subscriber te vek an ni a an hena khan lom thu soi nasa takin ka ba ani tin ato bera chuan pu sang moya ani hi kanu nutra kanu ke zen ani nge a tin kan oile thingka branch a hian vice president mo phur na poimo tak mai a chel mek bawk ani ani pawh hianin ka channel tem lo clear sak thina min ngai hlut sak em thina chumi wang chuanin ka channel a kal zel theinan ti in lom takin rs cheng zanga min hlana chunga lom thu ka soya tenani mai baka hianin pu david a indian cheng za min pe boka achunga lom thu ka soye